ole vo inia chuanin kan school a hianin kale khabu let's learn hindi ti kha review na karon nei dona class 4 a karon nei dona ole engponi se ikal chau photang o kan kal chawanga helaya hian ka chau anga ti chuanin vo ina hianin ka soi to angkhanin zirlai bu let's learn hindi ka ti kha class 2 le class 3 a hianin ka mantira ti chuanin ni kumlama khanin class 3 hianin zia online in class kan kala zia kha an lo la thiam lo khop meya chuwang chuanin class 4 how hi ka mantir ve ta ani chu class 4 a chuanin review kan nei do na nga ole ti chuang class 4 lo to chuang kalaw ready ta kalum ma inthil pakhat kan lo soi velo kanga hindi teacher kan ya he kan school a hian hindi lekha bu ti la hindi textbook hi aron thleng har mm ya class 4 lo to mai la class dang class 8 ta han lo thleng har mm class 6 ate hey lo thei lo na wangin chiar lo zero u hanti te kan nei thina chunga chuanin han zir na tur kha textbook aron theng ya lo wang khan leitur om miao lo wang khanin lei zirtir tu tampo hianin ti ngai na hi wang thei mm a class a zirtir me tu lom an thian te de na ta an thian te ta en ton po in en chun po in hanti zona kha om the ni amai ro chu minit somli panga chung hianin azung song hi in shil vek hi hal thina chutiang chu ania he lekha bu lo thleng har lo tu ka wang hianin sarkar hi kalau dem ve lok ole tuna hianin class 4 section A a kan omega kan lekha bu siam let's learn hindi ti hemi hi review na kan ron nei don ka ti to kha ole tuna hianin anjo mek ani anjo meka ti chuanin amma a an lo jo to hi kan enjoy yang amma an lo jo to he ka kha ga ga nga ti in an lo jo to a tin page masalama hianin vowels te an lo jo to buk ani kan enjoy yang ti hianin an jo to nuala ti hian an jo hi a then chuanin an hlok pui ve em mai ni hindi class hi nuam ti an ti pha mo nuam ti an ti pha hindi boring lutuk khan nuam an lo ti pha ta ani ole ti chuanin amalte te in zona amalte te ti la kan ti vek thei don lo kan ti kha zona lo in zo donila tuna chuanin nung lampang hoi zongin kan in zo tang nung lampang hoi zongin lerin sanga khatikhanin minlo chang mai se hindi hemi let's learn hindi ti hi kan zir achang khanin nuam itm hindi zir khan nuam itm ti chuan somte hi kan lo zot le anga somte hemi le khabu in ya chang hianin nuam te te phaem hindi zir hi van lom om tak em lom om em e ti chuanin he tan kankal le zelanga tunge kan zo le ang tunge kan zo le tur kha zo le du deu kha bam phar lo kang zo du deu te kan omem kan bam pharang bam phar kan humia lo mei an zawai in tu na rualin kan lo zo tang let's learn hindi drawing books kan ti mei china kan nei achang hianin hindi zir hi nuam in lo ti pha ta em nuam an ti pha ve ni chu cha ula nuam an ti pha drawing hi an ngai na naupang chuan class 4 lek an ni nikuma khanin class 4 kan ti tir na chan chu hele khabu hi class 2 le class 3 zirlai tura kan siam ani amai ro chu class 4 khan nikum khanin online class ti ani awang khan masa khang kalau soi to ma second soi non le lo kange online class ti ani awang khanin kan lo
tinge ka tiang an lo zir thalo ti me yang in lama chon le khazir te lo pe om lawa zia te khan lo thiam lu tuk lawa chu wang chuanin an zia zirnan an hen exercise a khanin class 4 a hianin class voi khata ya minute som vel te kan ti tir thin ani chu chu kan chhorpui em ani ole khati zong kha tun chuma kan video chu lo ni se he video in enazara hianin he le khabulets learn hindi ti hi man ve chak na ri ru te in lo nei ve nge kan be sein he hi kan ron siam ani ole in zawai in tun chum atan chuanin hun man nuam le vek ule